Mipa pakhat chuan a nula thlah tur lo muthlu chu seat belt hren tir a tum a, nula muthlu der chuan a duh chuan a fawp thei tih a hrilh a. Junki hmeltha leh zun ngah em em mai chu High School PE teacher a ni a, hmeichhe tam tak a bikin a student te chuan an star hlawm em em mai a. Junki erawh tlangval ni tawh lovin a nupui Suhyani chu hmeichhe ngil nei, fing leh fel tak, Khawngaihna leh mi hriatthiamna ngah tak mai a ni a, an fa hmasa ber tur a pai mek bawk. Yang Yun a lo lang ve leh a, ani hi high school student harh vang tak, Junki te school a lut mek a ni a, a hmelthatna avang chuan mipa tam tak duh rawn a ni. Mahse ni chuan duh pakhat chiah a nei a, an PE teacher chauh chu duh a ni. An sar a neih theih nan chuan tih hreh engmah a nei lo a, a thiam leh hriat ang ang chu a apply hmiah hmiah mai a ni. An sara a chilh vang hian enge lo thleng zel dawn i lo thlir ho ang u. Swimming class an neih laiin Yang Yun chuan an sar Jun Kia ngaihven hlawh nan driving platform sang ber atangin a dive hmiah mai a. A che sual ta emaw tiin Jun Ki chu a zuang thla ve nghal a. Mahse a mak tih tur tak maiin Yang Yun a hruai chhuah chuan a nui ver ver reng mai a. A hlawhtlinna avang chuan a hlim a ni. Volleyball class an nei leh a, Yang Yun chuan ball lo beng loin a lo dawh tawp a, tlu tawp nghalin nurse room ah hruai a nih phah a. Junki nen chuan a duh ang ngeiin a falin an awm dun leh ta a. Junki chuan fimkhur tura hrilhin a hliam te chu dim takin damdawi a hnawih sak a. Boruak chu sawifiah theih loh hian a rit ruh ang reng hle mai a. Mahse Yanguni chuan zak miah lovin a buaipui leh ngaihven nih chu nuam a tih thu sawiin Junki hnunga samzai paih tum angin a kun hniam a. Mahse tihchhan a nei a ni. Junki room atanga chhuah chuan student ho chuan an lo nuih zel mai a, Yang Yun-ina a tar sticky note a Junki hi Yang Yun-i ta a ni tih a kawr hnunga intar chu hre ve hek lo le. Yang Yun-i chuan school pawn lam thlengin an sar chu um zui zel a, tum khat chu dawr pakhata Junki lut chuan Yang Yun-i a hmu a, ani chuan Bawnghnute inlai a zawh vangin an sar chu dang lei sak turin a ti a. Fiamthu pahin i in ve duh em tiin a offer a, Junki chuan a nin hmel riau mai. Mahse Yang Yun-i tum ruhna a tawp phah chuang lo. Rugby zir duh thu sawiin an sar chu zirtir ve turin a ti a, Junki chuan a khelh thinnaah a hruai phah nge nge a. Yang Yun-i chuan a bialnu ni mai awm angin a theih tawpin Junki-a chu a au phur a. An inkhelh zawh chuan Junki-a'n Yang Yun-i thlah tura car-a luh chuan Sin tir ami kha kan hmu a, Yangluni chuan car darthlalang ah chuan a kut zung tang nem kaiin, Hei hi ka thuneihna ram a ni, ti ni awm ang tak maiin a chhinchhiah a. Mahse Junki chuan Yanguni thil tih chu a hrethiam lo. Nupui nei tawh a nih nangin a him chin pel a tum lo a. Yanguni chuan beisei viau mahse zuam awmin a awm duh lo. Hun a kal zel chuan Junki-a beisei loh zawngin thil a inher chho ta tlat mai. Sports class lai chuan Ianguni chu a harhin a thiante nen tui hmangin an infiam a, Junkian a thlir reng lai chuan a chhungrila thil danglam chu hre thei ta. A hma anga en liam mai kha ti thei lo. TV en lai pawhin Ianguni hlir a ngaihtuah a, a nupui bula awm lai pawhin Ianguni tho a rilruah a awm leh ber. Nikhat chu an school ban laiin ruah nasa takin a sur a, Junki chuan A nupui nihliap nen a rawn hruai hun a nghak a, mahse Ianguni chu huh zawr vekin a rawn tlan phei a, a tih luih nge ni anga thil thleng palh ve reng ni, a falin an inhmu leh ta. Kalna tur dang awm hek lo le, an bula step ah chuan an thu a, Ianguni uniform chu huh vek, a taksa lah chu huh tel vek bawk, an inkar boruak chu a up chur thung a, Junki chuan a jacket Hak turin a pe a, Ianguni chuan a la a, a hnim ta vang vang. A lungawi tih a hmelah a hmuh theih. Uang thuang takin a inthlak laia kawngka lo khar lo turin Ianguni chuan a ti a, jacket zipper chu a tang tiin Junki chu ko a, a tirah chuan eng vak danglam awm lovin Junki chuan a en mai a, mahse boruak chu danglam zelin Junki chuan inthunun har a ti ru ta hle mai a, Junkia'n a zipper zip sak a tum lai chuan kawl a rawn phe thut a, Yanguni chuan Junke chu a kuah thlawp. Current a awm lo zui nghal hmak. Thim zingah chuan inhnaih taka awm an ni nen boruak chu chang hle a. Junke chu insum thei tawh loin Yanguni chu a fawp ta a, mahse security pen thawmah chuan an tawp chawt. Hmuh hlauin Junke chuan dawhkan hnuaiah Yanguni a bih ruk pui a. Mahse Yanguni chuan chutianga awm dun vel chu nuam a ti hle thung. Junke chu hlauthawng si a, Bengchheng lo turin a hrilh a, security kalsawn hnu chuan Ianguni chu ni khaw hre loin awm niin a hria a, a hlauthawng leh ta vek. Tanpuitu tur zawngin a chhuak a, mahse a nupui nihliap kengin a va hmu a, a nupui rual chuan a haw ta a. Chumi zan chuan Yangu-ni a kalsan dan chuan a rilru a ti hah ru em em a, school-ah kalin a lut ru a, classroom ruak a hmuh chuan a thaw huai mai, mahse inthiam lo a a inchhir hle thung. A tukah chuan a dawhkanah Yangu-ni a hak tir a jacket kha a lo awm a, thil sawi fel duh vangin Yangu-ni a zawng a, a hma zana thil thleng kha zep turin a ngen a, Yangu-ni chuan hrethiamin sawi chhuak lo turin Pinky promise a pe a, inremsiam nan Junki chuan Yangu-ni chu Amusement park-ah a hruai a, an pahnih chuan an hlim dun khawp mai. Yangu-ni chuan chutia an chhuak dun chu romantic date-ah a ngai tlat thung a, mahse Junki tan chuan ngaihdam dilna a ni zawk a, chutia hun an hman dun takah phei chuan Yangu-ni chuan a atchilh leh zual a, a suangtuahnaah chuan inngaizawng ang mai an ni tawh. Mahse thil a kal buai leh ta. Yangu-ni chuan ruah sur zana thil thleng kha chipchiar taka ziak chhuakin online-ah a post a, a classmate te chuan an hmu thuai a, Reiloteah an thuruk chu darh zau ta hle a, thil thleng chuan an school chawk buai nakin thu zawt fiah turin principal in Iangun chu a ko a, midang ngaihdanah chuan Junki zawkin mawi lo takin a student chu a awmpui a nih an ring a, mahse Ianguni chuan a thawnthu phuah chawp mai mai a nih thu principal a hrilh a, boruak pawh chu dai ve leh mai a. Ianguni awm dan leh amah a atchilh lutuk chu Junki chuan buaithlak a ti tan a. A hlata awm a tum ta. A message pawh a reply tawh ngai loin a call pawh a chhang tawh ngai lo. Mahse Yangon-i chuan tawp san mai a tum lo. A pink stationery duh ber Junki pe a, Junki leh a nupui chhuak dun tur te chu pawn lam atangin a lo thlir reng thin. Zan rei tak takah te hian a mutui lai tibuaiin Yangon chuan a call thin a. A nin tawh em avangin Junki chuan a hna atanga ban mai a duh thu nupui a hrilh a, mahse naute nei mai tur an ni nen an sum dinhmun ngaihtuahin a nupui chuan a ban a rem tih pui lo a. Nikhat chu Junkian in a thlen chuan Yanguni a hmu thut chu mak a ti hle a, an sum lak luh belh chhahna atan a nupui chuan Yanguni tuition pe turin an lo inbe fel vek tawh lo ni. An pathum chuan an cheng ho a ni deuh ber tawh. Remchang a hmuh piangin Yanguni chuan Junki chu chhaih a, a fiam bakah a chet zia hmang tein a lantir thin a. Zan khat phei chu nupui nen an pindanah Yanguni chu lutin Junki a pawt tho a, a riahna room ah a hruai lut a. Junki chu hlauthawngin a rilru buai hle a, mahse Yanguni chuan nuam a ti hle thung. Tum khat pawh Su Yanin lehkha zirtir laiin Yanguni chuan an inneih zungbun chauh chu ngaihven a, Su Yani kut lak sakin a phawi a, amah chuan a bun a, Su Yani chuan chumi ni tana an zirlai chu zo tawh a ti a. Mahse Yanguni chuan Junki a lo haw hun a nghah tur thu a sawi a, Junki lo thlen chuan a nupui ni awm zawk takin a tlan phei vat a, a banah a vuan nghal a. Suyani chuan a lo en reng. Thil dik lo awm niin a hria a. Suyani chuan an tuition chu ti tawp a, mahse Ianguni chuan thinrim takin a chhuah chhal a. Suyani eirawng bawl rim chuan a luak a ti chhuak ni awm takin a uak a, luak turin bathroom ah a tlan phei a, Suyani chu a rai tih a hrilh. Suyani chuan mak a ti lutuk a, awm mai dan tur pawh hre lo hial a ni. Iangunin a atchilh lutuk vanga a nun hrehawm phah lutuk. Tlanbo san daih tur chuan a rilru a siam fel a, amah chu kalsan tur a ngen tawp mai a tum ta a. Ianguni dawm lam panin a kal a, mahse nupui chuan a lo hmu. A pasal leh Ianguni chu an inkawp a ni ring a. Rilru na tak leh beidawng hle mahse Suyani chuan Junkia chu chan phah a duh si lo. Ngawi renga hmalak a tum ve ta a. A tukah chuan Ianguni chu leng turin a sawm a, an inneih thlalak te entir a, an inngaihzawn lai chanchin te chu a hrilh siam siam a. A thil sawi thlak thutin Junki leh Yanguni te pahnih inkar chungchangah a pakai ta daih a. Suyani chuan, Naute lem ang bak i ni lo. In a lo thlen hunah a fawp che ngem? Ni khatah vawi engzat nge call thin che? Chen ral i ni tawh. Hlimna zo tawh kal bo tawh rawh a ti a. Yanguni chuan, Hlimna ral tawh zawk chu tun hma mi? In inneih thlalak a mi ho hi ni a ti a. Suyani chuan, Chhuak rawh a ti tuar a. A nawki pawh a sang dun tawh hle. Hriat chakna chuan a nawr lui thlu ngang a nia nge? A upa zawk leh a nupui zawk mah ni se Su Iani chuan Ianguni chu a pasal nena an chet dun dan a zawt a. Chu zawhna chuan Ianguni tan chance siamin Su Iani tihnat tumin a bulah thu thlah a, chipchiar takin thil thlen dan chu lungawi takin a sawi ta vek a. A sawi laklawh laiin Ianguni chu ni khaw hre lovin a tlu a, Su Iani chuan a inturah damdawi a lo pawlh a lo ni. Su Iani chuan hmanhmawh takin Ianguni chu damdawiin a hruai a. Junki chan ai chuan an boruak chu chinfel a tum a ni. Yanguni chu inzaina room ah an la lut nghal a, mahse rei lo te ah doctor chu lo chhuakin Suyani chu thinrim takin a vin ta hrep a. Yanguni leh Junki te chu an lo la mu dun hauh lo tih leh Yanguni chu a rai reng reng lo tih a hre chhuak ta a. Rai nia inhriatna chu Yanguni chuan a rilru mai mai niin a rawn than harh chuan inzaina dawhkana a mut thu fiah lo ruai a hriat thu sawiin a naute a hlauh chanah Suyani chu puh a. Suyani chu sual ta hmiah mai. Vaneihthlak takin Junki lo thleng hman hlauh a. Mahse chutia rilru leh taksa thawng thei lutuk thil a tawn vangin Suyani chuan nau a vei tan ta thut mai. Junki chuan damdawiin ah hruai nghal a, zing lamah chuan fanu a nei ta a, an nupa chuan an hlim tak zet. An naute thar chuan an boruak a rawn thlak vek a, Ianguni erawh chuan rilru fim a pu tawh lo. An zirtirtuin a thlah tumin a that hmiah a. Junki te naute kidnap in Suyani call a, naute chu tuia paih thu hrilh a, Suyani tal buai tawh chu amah in rooftop ah chuan a chho a, Ianguni thusawi chu awiin barrel chhungah chuan a zuang lut a, mahse naute lem lek a lo ni. Barrel chhin chu Ianguni chuan a khar hnan daih. Junki chuan naute chu him dam takin inah a hmuh a, thawveng huaiin a nupui call nghal a, mahse Iangunin a lo chhang. Junki chu duhthlang turin a ti a, Hmanhmawh takin Junki chu rooftop ah chuan a tlan chho a, Suyani awmna sawi nghal turin Ianguni chu ti a. A nupui tanpuitu tur Auri chu hre pha. A nupui chhan tuma kal tur chu Ianguni chuan lo dan a tum a, Junki chuan nam thlu pawpin barrel chhin chu hawng a, a nupui chu chhan him ta a. A mit sir chuan Iangunin rooftop hmawr lam a pan lai a hmuh a. Va tlan phei nghalin engmah thil a thlak ti lo turin a ngen a. Mahse Yanguni chuan engkim chu Junkia thiam loah a lo puh a, ani chu duh ve tak tak em tih a lo zawt a. Junkian a chhan hman hmain inchung atang chuan a tla thla ta a. Junki chu zuang phei dawrin a kutah man hman a, mahse vawnna chu a tawlh tial tial. Suyani chu pui turin a ti a, mahse nupui chuan a pui duh lo. A tawpah chuan Junki chuan Yanguni chu chhan thei lovin a tla thla ta a, a thi ta a ni. A thihna chuan an buaina zawng zawng pawh chu a thih liam pui ta a. Junki chu thingkung hnuaiah thuin sikret a zu a, a mittui a luang thla ngiai ngiai bawk. Amah a chilh em em tu hmeichhe tleirawl kha a lo duh ve reng a ni tih a inhre chhuak ta a.